o is zo te chana la ka lom le vek chu vo in hi January ni sari ni lai ni sang ni le som ni paruka ni o Venezuela boru kan ria a kha thil thlen hu khan Donald Trump chuan Greenland chungchang ron soi chuaka Venezuela thil thlen ma dei po khan Trump hian Greenland a o thu le US chuna lamai thei ni te po khan lo soi to ni kha boru lian tak kha lo om to thina chutiang chuan thil thleng ta tak tak se ti te analyst an zir chianga hi Trump hian ati du tak tak mai thei chu thilin mung chhole me kania ama ero chu Greenland hi Denmark ram chunga oma chu Denmark chu NATO member pakhatania US po NATO member tho ani NATO le EU tan chuan zo hriom tak le chan hriom tak ani nge yang he thil hi Trump hena kalpui ani chuanin NATO EU boruak a chhevek dona chutiang thil thleng thei zong te chu mitam tak chuan an ngei tu lok vek boka hei hianin Europe boruak ati chheviau thei don ni in han ngai ani coalition of the willing tia an soi ram tam zok chu Europe ram hruai tu te an ni Paris a US President Donald Trump a palai tenen in kom na an naya Ukraine ta an remna thuthlung het tak siam tur malak zelan tum mani kha Ukraine President Volodymyr Zelensky an Russia na in dona ti top tum malak na hian za asom kwa malak na a to ni na soya a bak chu ram in sem chungchanga khan buaina neu an la nei ani chuti lai chuan Greenland hi khovel thliar kar lian ber ania Germany a ina let ruk zetina zaw nge a Arctica oma amaro chu Denmark ram autonomous territory ani Donald Trump chuan hei du thu alo soi fo to US ram ven himna tan strategically na poimo hle ni in helai Denmark na mun hi soi ani hemi awang hian Trump chuan in US ven himna tan Denmark hi kan mamo tina US ven himna tan Greenland hi kan mamo ti khana lo soi to bok Denmark Prime Minister Mette Frederiksen chu Paris meeting a hian atela hruai tu kal khom tam takte European Union tranrol puipol poimo tak tak te an ni boka United Kingdom a NATO tranrol puipol poimo tak te po antel churam singa chuan Donald Trump dodal na tur a malak na kalpui chaktaka kalpui chu andu lo tlang ni in Washington le Copenhagen politics boruak clear chuan alanga Europe ram lian paruk UK France Germany te point Ukraine in biana nei mek chu thataka kalpuyan du rualin Greenland chungchanga hi chuanin an in sum deuh tlang ni in alang Arctica ven himna chu aruala na yangai United States talin NATO tanrul puiram tenen tho hona thana yangai nin an soya Denmark le Greenland chungchanga thil omte chu Denmark le Greenland chawin thutluk na siam turani tin thu soi tu then khat chuan an soi ve bok mase chu Trump thil tum ani lova arukhian Trump chuan malak na lian taka kalpui thei nia soi ani boka White House chuan thu chua siamin Greenland lei theina tur kong rang an soi ho mek ni an tar langa heng zong hi in lete lara om vekani pong polak saktop ni lewin Greenland chu Denmark atanga lei sakemo chu tiang te po chu option atela Europe hruai tu te tan chuanin hei hi rel har sa tak mai ni te pona lang White House Communique Press Secretary Caroline Levitt na soina chuan US sipai ten an mangtang kai dona ni chuan in Commander in Chief kuta du thlan na chu om rengani tin thu chua asia mani ka Trump head administration in Venezuela rama sipai in rol na lian taka kalpui nuwa khan Greenland chungchang hi asoi chuak le a Europe ram chu Trump noya ke an pen ang ti chu thil hlom takani thu Europe ram hruai tu then khat ta chuan an soi ve boka Denmark Prime Minister chuan Greenland chungchanga Trump thil tum chu ngai poimo angai ni soin chuti rualin Europe ram tam tak hian Trump malak na hi andau dal ngam lo ni te pon alang bok thil chiang taka chuan US le Denmark hi Transatlantic Alliance NATO member ve nia Copenhagen soidan chuan anin thian na hi athuka tunma tangin in thian thata kan ni Denmark chuan Trump administration hen Greenland chu adu anga akal pui ani chuan Indo-pui panhina to patranga Europe ven himna derthon ber huna thleng don ni in an soi NATO boruak chu a chheviau don ni te pon an soya thren khat chuan Trump hi NATO tan member rinom tak ani ngai lo ni an soya Atlembera chuan Copenhagen hian Greenland chungchanga Trump administration nen inzomna chuti lai chuan Copenhagen hian Greenland chungchanga Trump administration nen in remna emo inzomna emo siamantum don emti hi media te ngai ven mek ani rampani in remna hnoya chuan US hian Greenland a sipai hmun puyan layanga rampani in remna hnoya chuan US hian Greenland a sipai hmun puyan nei towa Cold War ran tira tanga din ani Cold War a be pui thlana
nasat ber lai khan chuta chuanin US hi pai singkhat borvel anom thina tuna chuan zani borvel le kan om to US chu hunrei tak chung Arctic Security atanga chumi omzia chu Arctic Security atangin US chuan hunrei tak atang khan amit alo la son to tina ania ama ero chu tuna hianin Trump hian helai Greenland hi US ven himna atana poimo tia aron soi thar le ta ka wang hian bohro ka punlun chhole ta ni ber mai Denmark lam chuan tun nai khan Greenland defense a dollar thula ding only vel investment atiama heng zinga hian long da te drone te aircraft te po Greenland a hian da thar atum nia soi ani Greenland ram hi kiltina Russia emo China Indo longten an hual vek theya ram ven himna lam ngei to chuan Denmark tan chuan Greenland hi uluk taka ven ngai le US na hetia in rola tumpo hi thil thatak ni in mitam tak chuan an soi ve bok ani Traman Greenland chungchang a thu soi hnung bera khan Denmark then om Nordic ram te an tong chuaka atira chuan Europa Big 3 an ti London Paris Berlin atangin dodalna lian tak kha a om chuang lova maro churam te nauten Trama thu soi kan chang le thlum ani kha atopa chuan UK Prime Minister Sir Keir Starmer chuanin Denmark le Greenland chau hian he thlir kar malam hun tur hi anrel thei ni khana soi chuak tange nge a German Chancellor Friedrich Merz point tun ma in hetiang hian alo soi to a France President chuanin December thla khan Copenhagen ne na in lungrol na lan tirnan Greenland atlo nge ani NATO thutlunga hian pon lama tanga beina an to chuanin member ramte anin puiton thei si pai chakna mangin anin puiton thei ti omma sela pon lam ti le chung lam ti a hianin in hialna tam taka oma NATO tanrol pui pakhatina NATO member dang tho a bei chuanin article number 5 hi man thei ani lo nia soi ani boka chutianga ni chuan US hian Greenland hi lak tumin beita sela NATO member puite chuan Denmark puinan man la theidon lo tina te po ani antinan Cyprus chungchanga an member ram Turkey le Greece in kara buena lian tak kha oma tharum thona na sa takha kumsanga jgo somsari palia khan Turkey chuan be puya thlaka NATO ai ne rol lo nia soi ani NATO an ho tu pa US chuan biagram na mangin ma alak sak nge ni ka chutiang te chu thilom dan ani geography lam kan hoile chuan in Denmark hi NATO tanrol puiram te nau zinga mi ania ma se NATO hian active berpol zinga tela US hi NATO member lian berania thil ti thei ber boka Trump huna phei hi chuan in NATO anga malak na hian Trump hi ain rol lutuk lo ni in alang thum ani amairo chu tuna European ram lian tele ram than khat ram tam jok poni chungina thu chuan siam dana chuanin Denmark le Greenland chungchanga hi chuanin Denmark chawin thutluk na siam thei ti chu an soi dan ani White House Deputy Chief of Staff chuanin nimin lam khan CNN in an kom na Greenland mahun chungchanga hianin United States chu sipai mangin tu mai nan beidon lo ni in alo soi to boka Trump hian NATO tanrol pui NATO a tanrol pui ram zong zong te Spain ti lo chu nikum ni puilai khan an mani invena tan sumhan tur tam jok invest turina ti to ani kha NATO defense budget a hian US hianin atam jok hi a thoa abak hi percent tlem te NATO member te hian an contribute ve chawa kha Trump khan alo soi sel na sa to bok ani chuti chung chuan Europe hi US a hian thuk takin an lein ngat viawa intelligence share konga te command and control te air capabilities chungchanga te Washington chu Europe ram te hian an larin chan viau mai Greenland mahun hi engchiange ti hi soi chiana har Trump hian sipai chakna mangin ala thut thei ti chu media tam tak tena an puan dana nia chuti lain sipai manga ne chu lovin a lei angzong in US po hian mala turin option asiam nia soi ani boka engberin nge Trump hian ma alak don United States hianin Russia ramzau tak mai Alaska kha kumsang kha zeriat sumruk le pasari khan million sari point panin an lei saka khatiang bok kha thil thleng thei tho ani Greenland hi US ram ven himna tan aomna hmuna location hi hmun poimo tak mai ani Russia China han epna turata na hmun thlan na takani chu Cold War hung wang lai khan US chuan sipai sing khat je thelai hmuna hian an da tuna chuanin claim te chau hanom to tuna Russia China bohro ron len chawa malak na zau zo kan ron kal chho pui mek lai hian Greenland a hian sipai tam jok nena US na malaka in chop thar hi adu ni in langa hi Trump po hian a soya engang takin nge ma US na lak zel don kan nga chang zel don nia